lo Supply Minister Bubilal Chansawan Party Thenkhatin Buhfai chia asem anga an pu chu thudik lo ania engwangma in Sorkarin Buhfai chia asem ngai lo ni in soi Buhfai chungchang hi ni essential commodities alo kanom theilo thilpoi mo tak mai nia nimin lama te mona veng go down Mizoram Sarkar go down te Congress u now ten an vatlo a chubaka kan lo hliat dan chuan nimin Zingah khan MNF thalai te pon retailer thren khat azo ka pui chunga mi te an tloa Mizoram Sarkar ZPM Sarkar hian Buhfai Tlakloh mihring ta na poi an semani tiang zong ten thu an than chiam maya apoi ka ti hlea hei kama hianin Buhfai sample a oma hei hi FCI Buhfai ania hei open market kan lei Buhfai ani Sarkar hian engti kong zong ma in Buhfai chia hi mi puin hena sem ngai lova engemo wanga FCI go down tu mayang thakata hian quintal sing level hi FCI tangin Buhfai thloning kan dong ani chumiam chu bag sing level ti nani khalaya khanin alom puya dong kan ni wangin bag pani pakhatate a luidu palamo roina lo nan palamo khatia du tu sam ni che lo te chu alo om palani chon chu kan filim veke chu kan timi lova amaro chu hei zoram mi puite ma ka soi du ania tu retailer ma in mi puite Tlakloh Buhfai an sem thiang lo chu tiang retailer mi puite Tlakloh Buhfai sem an lo mani chuan Sarkar chuan action kan la don ani chu bi om zia chu retailer khan Buhfai sem Tlakloh alo dong pal go down atanga alo dong pal ani chuan go down a report anga go down in Buhfai dangin athak mai don ani kha Mizoram Sarkar din na hi ani